sang ni som palia ti chuwa dameit ilo thlir ho leng u tlangwal tuai tir jek lo langin cholden chanin apa awatlo apa pu David anen hian anin lai chin na athate chiam lo ani ina an lu chuan apa chuan ron ti puitumin aron pana ma se jek chuan lo be thadu lovin akal santa ani atuk le zinga chuan arum tuk vera tang chuan an kota nulakal azuk huwa chu nula chu chelowati zong tak ani awangin en chiang turin azuk chukla chu ti lai chuan apa chu lokalin nula chu anom pui ani thule aming po Maria ani thu aron shila Maria hi kum somliau pa ani towa David chuan an panni chuan ain mel thret tir ngala chumi hnu chuan jek chuan camera la chuakin thlate la thalak hi anuam ti berte zinga mi ani a hole lam chuan Maria nian chuan in mule in an ti dun ta jek chuan anu le pa in then hnuwa apa in nupui dang anei le tak thule anu hron chu angai nat lo awanga an hne na a chen du lo thu te chu a hrila chu wang chuan apa la kalung oi lo ani thu te chu a soita ani atu ka po chuan jek chu thala an nen chuan a chuak le tlerol pakhan nen in muin anin kom ta reideu tak anin kom hnu chuan Maria chuan baisai gulin aron tlan pela chumi hnu chuan jek chuan tlerol chu in lam apan san ta daya pona Maria le khabu cherlai chu awa muin arukin athla ala tamol mol mai ni annu dewa chuan chaukalama Maria om chu awa fina Maria chuan tlerol chanchin khalo zot vatin nula len chua pui ve si lo ho ma ati thude chu alo soya jek ero chuan a chang lo Maria zuna chuan awai ti der to anti ti po akal ruang tan to khop mai jek chuan Maria hna chuan abul hnaya om chu nuamati thu han khilai zawa anu thalak chu entirin anu nen in ang ati thu te chu ashila Maria po chuan ahun kal to te chu rilve in kumsom paruk chau alani laya nawa pai thule ama rai tu chuan anei le du lo thu te chu ashila ma se naute chu nein anau pan line abora le tak thu te chu asoita ti chuan an lungai na le an kho harna te chu soidunin anin kom ngei ta hle maya David po chuan jek nen anin kar te chu siam that le aduwa ma se anha trula wangin hun ahman pui tam theilo thungani jek a han bek chang te po chuan ani la chuan alo chang thadu lo bok nen han ti wak ngai na a hrelo hle mai atu ka chuan David chuan na trula wangin khuwa chhuwa sana Maria le jek te pani chuan inan lo nga ka Maria chuan jek a hne na chuan apa ina mangai thu te chu a hrila thataka be thin turin a hril bok jek chuan munhmuna Maria thalak sakte kha aena aswang tu azuita ani atu ka chuan Maria bel palhui chuan aron tloa anin kom lai chuan jek chuan alo bi thla Maria bel palhui chuan ala hmanga ereng thu soin ala du ve ani chuan bultan thatle adu thu alo soya ma se Maria chuan asomna chu alo hnara wangin a chhuwa san le ta ani atuk le chu jeka birthday ania chauka avalu chuan Maria chuan birthday chi bayalo buka ma se jek chuan in kwa pa in ki sadu thu alo hril chuan Maria chuan makti mel taka lo enin alo hnara chuti chung chuan jek chuan vapan nain vakwa tuma ma se Maria chuan alo beng ta chor maya doorbell ari ka wangin kong kalam chu apan santa ani kongka chuan tlerol kha lo oma chu tlerol chuan jek chu lenwa puya aron soma ti chuan jek nen chuan an leng chuak dun ta ani reivak lo nuwa chuan jek chuan aron hosan le daya in aron thlen le chuan Maria tap chu aron hmuwa vapan hnain awa thlema jek chuan afapa ang ani thu hrilin in kwa adu thu chu asoya ti chuan an pahnih chuan anin kuata ani zekan Maria hnungzang achul sakpo chuan Maria chuan ado hle hle
reivak lo hnu chuan Maria chu tal chuakin akal kiang ta deya Jack an tifu a in ti ve om te lul nen Jack chuan ava pan hnai le a Maria chuan anom dan chu adik lo thu alo hrila kumsom li le kumsom paria chu anin thlau thu soin in kop thei an ni lo thu alo hrila Jack chuan atong kam thiam zong zong in a han thlem le a topa chuan a hlotling ve ta hram ani chumi hnu chuan Maria chuan Jack chu apa laka fel taka om turin a hril le a atuka chuan Maria in chauka a e ronga bolai chuan Jack chuan a hnunglama tangin avakwa chuti lai tak chuan David chu lo lut thutin Jack chu a person rang khermai David chuan Jack chu birthday present pe in Janjekil puya som ngala ma se Jack chuan lo hnialin thinrim taken akal santa ani Maria chuan Jack chu umzuin apa laka chu tianga kho salo tur chuan avashila chumi zan vek chuan Jack chu apa hnena kalin uin an lem duna titi pain anril ruwa an veite chu anin hrilton ta ani anu a hmangai lo wanga midang nei ta Jack kan apu ti a hriat hnu chuan David chuan midang anei le chan chu ama Jack en kol tu ata na ti ani thu a hrilta a Jack chu a fapa ani awangin englai po a hmangai reng thu chu a hrilta ani atuk le a chuan Jack le Maria te chu pa ka an lenga reitak an len hnuwa Maria chena kalin hunlim om tak an hmangdun le a chuta chuan Maria chuan a fapa chu motor accident awanga boral ani thu a soita ani Jack chuan lo koin a lo hnem ve a Jack aron hole chuan mithar ang mai ani to apa chu tong kampa ngai takin aron be ve theita a David po chu Jack a hoi her jang khai le fel taka wang chuan loma wangin a trap lo chaw ani Jack chuan a chol nei chu mangzowin ho turin a in siam ta a Maria va hmuin in thlanan an han in pom vong vonga chuta apa nen po chuan in po takin anin kuwa le a apa laka alung oilo na te chu akiang vek to ani ti chuan Jack chu zoimuangin a in khal chuak ta a chumi hnu chuan Maria po chuan anu va hmuin anu hnena chuan nawa pai thu chu a hrilta a anu chuan duat takin alo kwa Maria chuan Jack nena hun an hman dun thin na wang khan nawa lo pai ta ani Maria chuan anaw hrin hun a hnai to awangin naw te lo pian hun ata na in buat sain hlim takin naw puan tur ta chu alo su fai tan ta ani